ber kher maw Ngo ngawi deuh kei ni lo midang an remchang ang kei te chu ka la phu kei ai senior an tam candidate ah chuan kei te zawng kan la phu lo ve ngaw rawh aw aw a ni e Pathian thu thu Pathian Pathian a awm alawm ni e Pathian rinchhanin kan kal anga Aw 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 a nih leh le aw aw le mang tha tha u tluang deuhin aw le aw le naktuk ah dar 10 chen ve chuan aw lo thlen ngei ka tum ange aw le aw le aw aw a nih aw aw Pu MC i buai em i hman hram chuan Pi Thangpui te inah khan i va leng lawk teh ang ani kha tuithlung bial khawlai tuithlung khua velah khawn vua leh vang an ngah a maw aw aw aw. Lo ka rawh, lo ka rawh. Nia. Thei a, ka rawn awm zawk ve mawle. Nia, ka rawn phone nghal che nang. Ka kut ke ber tur. Oi, tunang zan zan ah lo rut ru! E, Chawlpui, khawngaih in va reh teh chhap ve, khawngaih nu. Oi, Pu Israel, Pu Israel te ni reng in, oi, chin deuh lawk khan ka nu chu chhuak a, lo thu ro. A ni maw, Chawlpui i nu chu lo awm sela kan ti teh reng nen. Hei, Pu MC a sawi kan kawmthlang ami tho kha kan secretary hei i nu chu khawi a maw kal a? Oi, chin deuh lawk khan a chhuak a, khawi nge maw kal leh hman tawh ni? Oi, a tei chhuak peih lutuk a, ka nu hi chu a buai thla a ni hi. A ni tak chu maw Chawlpui a i nu chu rawn nang hman ila, hei tuithlum bial Tuna by election awm tur hi i lo hria em? MPP party aiawhin ka ding ve dawn a, hei ka secretary Pu MC a. Oi in party ah chuan in candidate thei dak an awm lo mi? Ngati nge nangmah kher ber? Nia a keimah ber kher a han ti ni e tiraw, kan inhre chiang hlawm a keini ho tia a lawmawm zawk khawp asin chawipui keini a keipawh ka pha nasa a maw? Oi ngawi teh Pu Israel, Enge MPP party chu oi mnf, Congress, zpm chu ka hria, MPP chu oi van zo zial ve oi lung a ti leng reuh tak nih chu. MPP chu maw Mizo People Prank Party kan nia. Oi a ka rin ang a ni lo reng reng a hming chu ai prank a. Aw Mizo People Prank Oi mak thei e. Pu Israel kan theih tawp kan chhuahpui chawng a, kinah hian tling a mi hi theihnghilh kual ching chi vet kual kawi dai sulep kual kawi vel emaw aniang a, oi biak in har thei ropui si minister biak har te hi ni emaw aniang a, ka in duh kual vel e hi an tiang a. E Chawipui, kan pu hi chu ka ring tawk ania, chutiang mai mai chuan thil a ti lo ang, ani hi chu engtik lai pawh hianin Biak hi a nuam reng tih hi in lo ring tawp mai dawn a nia. Oi Pu MC, tui thlum biak mipui te chu ka ngaihtuah e. Enge ni Chawipui? Hri thar an hmu chhuak, politician ho in an theh darh dawn an ti. Eng hri thar nge Covid ni lo chu a hlauhawm leh viau lo maw? Lo awm e, derna vei rian maw le. Hmai tuam pawh inven chi pawh ni lo, rilru fim deuh a inven chi zawk a nia. Oi, nangni pawh zu fimkhur hle ro, derna vei rian mai mai te in zuk thei der nge. E, Chawipui, chuti lam derna vei rian lam chu keini chuan kan theh darh miah lovang, kan ti tak tak dawn engkim hi maw? Chuvang chuan kei Pu MCA nen keini nen kan party hrim hrim hi chu min lo ring tawk rawh aw. Chulam kha chu min lo ngaihtuah ve reng reng suh, eng hri mah hi chutiang derna vai rian tih vel te kan theh darh lo, hri thar lakah chuan kan fihlim zing tlat ang che, min lo ngaihtuah reng reng suh. Tlin hlauh chuan maw ka zing exer la ang tur. Junior bra leh i RTPCR ball hi min rawn lei ve ru aw. E RTPCR ball, Chawipui RTPCR Ball awm hleinem, Adidas te, Nike te ball company chu an awm tho a, RTPCR ball tak te chu Pu MC a awm em ni? Chawipui i hre sual lo maw? Oi, hre sual, nangmah zawk khan i hre sual nih chu. Chuti em ni? Oi, tunang lai an pet hluai hluai, politician hoin an pet hluai hluai, an pet kual ang chi hi. E, RTPCR chu chu ball i ti mai maw a, politics ball i ti deuh a ni maw? Oi, hre lo thei e. Kan sorkar chuan chawipui lungngai miah suh i mamawh hi chu Kan ti khawp ang. Oi nuam dawn e. A nuam dawn e. Nang ni leh kei ni mihrang kan ni hlei nem i i pu te atang pawh chhungkua in en kan nia tiang dinhmun harsat leh kan in mamawh lai a inpui te chu e kan intheihnghilh lo vang. Chu chu lo i lo hre nangmah tak khian ania chawipui nuam ti dawn ni maw? Oi thingpui in duh lo mi? Ngaw rawh kan in hrih lo a len luh lenna dang tur te Kan la nei deuh a maw? Oi, chuti tur a mi? Aw, i nu awm a. Ani leh kan chhuak phawt ang aw. Oi, ha, thingpui pawh in duh bawk si lo a. I nu awm tluk tho a ni, i tla i lo tlangval tawh hle mai. Pawl zat ei zir tawh reng reng kha. Oi, hei BA chu ka zir ve mek a. E, i lo zir sang tawh em a nih chu, i lo fel tawh hle mai, lo dam zel ula, hri lakah te lo him ula maw? Tichuan, chu inthlan vel chu i nu chu theihtawp i lo chhuah pui anga i lo sawi ngei ngei dawn nia aw. Oi Pu Israel, ka sawi ang ka ti ang a, ni lo theihnghilh leh vaih si chuan in chak lo vau ang. Ka rawn chhuai dawn khawp cho lo. Oi han tling hlauh se aw, an sawi ang hian ti leh tak tak nia politician zep zuap ho hi. Engemaw lo kal tur te hian awm a mawni aw. Ei ei min lo pan tur te hian awm leh dawn nge mun dawn chu a eng het teh em em a ka chet that theih loh dan hianin e lo lut rawh u. E pi hming te i awm maw? Aw awm e. E a vak chu la awm ve. Israel te nupa ni rengin Nangni hi in ni ang heti em em a hei ka lo awm leh tak mai ni hei a kal tur an awm leng mawi chuan ti hian ka awm thin a maw? A nih tak chu a hriattirna te pawh i lo dawng a nih dawn chu a. Ka kawm te han inkawm ila. E khai a tul ang ang khan che rawh khai insum reng reng suh. Oi a thawh lai hi chuanin a buaithlak insum hi harsa insum pawh hi tum ila a theih loh reng reng mai a ni. Nia hei Pi Hming, eng lo va nia, tun Tuithlum bial by election turah hian Pathian leh kan party hruaitute duhsak na zarah candidate turin MPP party aiawhin min rawn ruat ve hlauh mai a, chu chu naktip mai khi campaign a kan chhuah hun a ni tawh si a, hei chumi hma chuan kan nu hnenah a ti teh. Pi Hmingi kha zawl nei Hmingi kha i zu pan teh ang eng emaw thupuan te pawh lo nei thei a, kan hriat tur tul riau te pawh ani hian lo pai leh thei, hriat tirna te pawh lo dawng thei a, i zu pan lawk teh ang ka tia. Ei ei ha ei ha ei ha ei. E a tul ang ang khan ti mi te. Tun thlan in tun tum in thlan ah hi chuan e a vote hmu tam ber hi in tling dawn chheih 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 a vote hmu tlem apiang hi ni chak lo tur chu ni keimah thleng dan chuan chu zawk chu ni hei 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 Hripui leng karah hian Lalpa lam atana vah chhuah leh tih chu kan hre a, amaherawh chu mahni lalna atan chuanin kan vak leh dawt dawh a, mahni lal duhna, mahni lalna ram het hret hret lal duhna hi kan khel lutuk a ni. Hlauh tur hi kan hlau lo va, hlauh loh tur zawk hi kan hlau thin. Chuvang chuan in en chian kan ngai a ni. In chhawl te pawh hal ang khawi maw thingpui kan lum ang cheu. Ti duh lo mai rawh, ti duh lo mai rawh kha e, ngaw rawh a ngai lo. Va dah mai rawh, a lung a rei rei lo, a tul si a nih kha, a tul si. thin em? Zawlnei au aw kha Israel chhungte zingah sual a hrang lua e. Efa ti te a sekel ti rittu nun chu Lalpan a dem a ni. Rethei Pachhia lu chunga vaivut pawh i tu hnena zawlnei vaukhana aw chu hei hi a ni, Aw Israel, Bethel-a lo kal la bawh che rawh, Gilgal-a lo kal u la bawh chhiatna ti pung rawh u. Dikna Lalpa chuan simna a ni a phut ni. Aw Israel, i Pathian tawk turin inpeih rawh. A rawn thawk a nih hi, a thawk a nih hi, a thawk, a thawk, a thawk, ei ha hai ha hai ha. Kan kawng tur chu a ruat zel ang.